Ole hei vein ni som pathum li sang ni sum ni pali ni a tumlok na em po chuang lovin hei KV resort lam KV paradise lampanin kan han khal chuaka tumlok na em po kan nei shan chuang lawa bazar tuma chuak kan ne maro chu ril ruaten lo lang le thuta chuan chuan dur tlang lampang te kan han pan le ta a chuan hei scooty hengan kal le mai thina scooty a hengan in no le mai thina chuanin mi nui te pawh kan ti za ve thin viau ani mero chu a ke pali nei lampang te la umrem chang lawa chute wang chuan chu huilar henga in trip le mai thina ni lama chuan a sen so po tam lo phian maya a zia viau ani chuanin hei KV paradise hi Mizoram tas Mahal ten lo ti thina mi tam takin in tlo to in ka ringa ke ni kan chung ko tan chuanin thil thar te po alania chan chu lakal ngai lo wang te po nia chuan hei ve nia hen hunram chak tak mai kan neya an kal thei hlau maya no pa ho point lo man ti viau ani kan kal hun ero hi chu nia sa viau maya chung te wang po chuanin thalak te video te po hi a fia dan te po hi fia lo an ti don nge en te po ha thlak viau in kan ringa po ni sla lo thleng min lo thlir sak ve turin an som cheu ni hi KV paradise pu entry kha kha ti zong hen la ro hello oi ka phone hello pei paisa me ka gaค่ะสังคัตนี้คือเป็นให้แต่ว่ามันรู้ไปเจ้ก็นั่งเรียนกันจีกันKV paradise kan lu ta chung kan bel chiang do ni tao le hei a than chu nia kha rap sun ti kho chunga khe da lon chho the a building hi array ve de to hei a che ve de nual ton hi nu thom hlui ve la da na ania hei
accident laya akor hak nani me nani azia kana ya ai ya puan bi lai accident laya puan bi lai ya Semua tu kalau
pang par hau chun valom to eh an duat box ya he Nan rep ko sila. Ano hay yung lema? Alim malo. Atakara alim sandani ha lai ti chol buk ten sia ma he Apa sila? hey la khian futsal ground boka